ole ka chanela ka lo lom le veka cheu tun chuma chuanin movie hmunum tak mai kiss ti chu kan thlir ho vele thung do na ni a movie tan na chuan Korea Rama High School lo langin English class chuan lo nei meka an sirtir tu chu Mr. Kim ni in a strict vet le ka class a chuan English chawin in tong turani ti te chuan thupe ka pe mia mai ma se zirlai te chuan an lo hlau te chiam lo zirlai te nung changa wang chuan sirtir tu po a lo thin rim hle ti chuan an class a thiam thei lo ber chung ho chu din tir na len sentence khatal English soi turin atile ma se chung ho chu thiam thei lo ti taka hello ti le thank you ti bak chu thiam renga nei lo heti a thiam lo le mol cha em wang hian nui sat bur ber ni in chai bur bera chuan an mang nge heti an chai thin hi a classmate te chuan ngaya nei to in chung ho chu an hu sang lem lo hle a thian te chuan lulian ti te a au thinin an au nom na da sa thei hle a alu chu bong ek khorowin a no kha veka wangin thil dang aleng to lo shim hetia chung ho an mu sit em lai hian thian chaber ero anei ve tlat chu eirani in chung ho chu kong tin renga angai sak thei hle azir laya te chuan puina sa hle in ma se chung ho chu alo thiam lo tak zet basic mathematics tak nial po atan chuan alo harngang mai tum khat chu tlasa an om chap lain an tlasa karate champion Kevin chu rondo deuh chuin minute som thum lai mai chuan atlaya ma se ron lu lai chuan an lo re thiap aswal thiam baka achak em wang chuan an lo hlau ni in an zirtir tu Mr. Kim meu po chuan alo hlau ve deuh bok chut mun lama pan pa chuan a classmate chen khat chu an beng deuh foka ma se tu man an tilet ngam lo break light chuan chung ho chu a class bully te pahni chuan in chung lama hual betin a pocket money chu sakan lo tuma ma se chung ho in poisa aken thei ngil thua soi chuan an lo saphat mai atu ka ale ta tam lo keng tur chuan an vo bet ngal bok chung mi sual hawan kalkian hnu chuan chung ho chuan an nun chu hne ta hle in chung sang mor taka chuan an ding wanga anun sheom tak chu ti to patum to ani atop nan anu le pa te hne na ngai dam dilin a on thlataria ria ma se atlak na laya tak chuan khol thil tam tak lo omin a him ta hlo mai ma se karen te chuan kal variten sin an lo lam tir ve thunga karen in atluak lampang sok lai vel chuan alulian le tot zetawang chuan karen lu na tur lo leng lo te po ani mai theini wa nei thlak takin a him le ta hlo school ban nu chuan chung ho chu eira ne na ho dunin ho kunga chuan chung ho chuan thatna lai ta nei ve rengem ti de chuan an zot le ri chu vele eira chuan fiam thu na na lo man sakin lulian tot zet na kunga I thaber alo ti hem mai beise yang nge in chung ho chu anui azawak lo ti chuan voi khat han zot non le in ta chon eira chu lo thu tak ve ta dewin chung ho chu mingil nei tak ani thule ami ton to a fel le mi do thiam tak ani thuina lo chang ta a BFF ani thua shil tel bok thian chau ani ti an shet chuan chung ho chu in chung tang boka zuan thak atum lem lo chuti anin biak lai chuan ral khatami pakhat lo let reng chu an muta thut mai ti chuan chung ho chu man mo taka tlan phein aka a chuan an tholut ngala chuti ati lai chuan thok le khata amit chu aron pol ta thut mai athua ka chuan computer screen te chu alo lang sut bok screen a chuan a fo pa sheet na download theina chu lo omin chu chuan a thua ka a senglut vek thayani chung ho po chuan a hna a thomel mel lai chuan a sheet mi lovin option singa chuan English language chu alo thlang ni in chung ho ero chuan engma renga shelo
atuka chuan chung ho chu class kal le in Mr. Kim bok chuan aron thur chuak le tanal mai ani mandan English a soi tur chuan ati ngal bok a classmate te po chuan nui chanin an lo thler thup to ma se an makti hle turin chung ho chu atong nei tu ang mai chuan English chuan in aron tong ta zet mai a soi tu pa ngei pon makati a chan chu English a thiam lai reng a shelo nakina chuan chung ho chuan a hun mandan te chu chui kirin ta chuan rin hlela nei tatlat nibin lama thil khen laia a thluaka screen lo lang zut kha she chuakin chu chuan kha pa thiam na le hriatna te kha a seng lu tir nge ani ti chu a she thiam ta a chu info mangin a thleng thei ti po a she thiam ta zel chutia ain ngei tu awang lai chuan buri ho zinga mi bok chuan atukhuma aron spin le lol mai chung ho chu in chung lama zui chho tur chuan an ti ngal boka poisa an soisa lo keng turin an ti bok aron keng lawani chuan kut thakan noi lak tur thuin an vo ngal bokani chung ho an kalkian hnu po chuan chung ho chuan ala hlau tak zet achan chu poisa pakhat ma anei lo chumi hnuwa bathroom lama kalin him thei dan tur mol chu angai tu ngal char ma se athluak khoro taka chuan ngai dan pakhat te po alu thei meu lo chutia ain ngai tu lai chuan karate champion Kevin kha lo lut ve lolin ek chuak zet chuan aron kal deuh chola Kevin an mu rol chuan ngai dan aron nei ve le ta hlo mai le ti chuan ekin kong khar chu vatlo hong thuain Kevin chu ava fop ta ngong mai chu vele amit chu ron pol le in athluaka chuan screen alo lang le a rang takin karate chu thlang vat amai ro chu Kevin chuan alo do mai big te ulo chung ho chu alo nek thal chiang rem hle nakina chuan chung ho chu in chung lama zam tak chunga chhota thebin ama ti du da tu te chu ama chonta a poisa anei lo awang chuan an karate thiam thil fa sha ve te mangaron khoi tumin tuna ve thung chuan chung ho chuan alo do mai to big lo a karate thiam thar chu an laka chuan a mang tangkai ta hlak chuata te chuan a thal ta chuai mai a sobzi hnu chuan a poisa an lo chu sak to zong chu naktu ka pekir le vek tura shilin class lama akal santa a sin tot le chuan chung ho chuan a thian du eira chu vapanin an pahni chuan hun hlim om takan mang du na an thalak hlui te chu phone a en let le in an chanchin te chu an soi le nak chumi hnuwa eira chuan college lian le changkang taka aten thu aron soi chuan chung ho chu alo nual deuh a thian nu ne na anin mu thei to lo don mai baka college changkang lo zo ka alu angai bik don wang ani chutia ain ngai tu lungpom lai chuan a power nei kha hret chuakin amut chu aronin thak ngal vat library lama to par ho le khazir lai chu va panin amalte te chuan ava fop ta diet mai to par ho thiam na zong chu senglut ve ngalin an thiam na bel khoman nei phei chuan thiam vet tak hi ani top mai hun te liam ve zelin chung ho po a thiam berte singa aronin vor dor awang chuan mi te lom chu a hlo ta hle a sport te chu ron thiam hle in an school lar berte chu aron ni hial do tu anga veu lain hotu pon lo om ve zel chung ho chu an thiam na aseng lu sakte khan lo ni nge sin chu ronin kat dorin chung ho chu businessman lo tling tak alo ni towa apawar mang chuna sang berte singa ain hlang kai thei hial ani mi fingle bon mel te wa hriat a piang chu pa po soiro chuna fop mia mai zel ani nikhat chu parking lot lama kalin kar pakhat chu ake a hol thep ta mia mai nakin dewa chuan anei tu nu business woman house ave tak hira chu lo kalin meeting tura atlai to wangle a motor ke alo thep le zel nen a tot up mai chuti lai chuan chung ho chu in la chang tu pa takaronin larin ati chiat bok chu an ron siam that sak le vela hira po aton lung oi thei ani ma na date pui tura shwain
ta chuan su chu a in hnem tir hle thil om sia chu ron lang chiangin hira hi jungho elpui ber lo nia hetia ma alak chan po a na tho dan kal mang chu hriat chua atum wanga lo ni chutia anin ti hlim zo nu chuan pon lama chuakin chuta chuan jungho chuan a fop ta thut mai a hriatna singa adu lai tak mai chu download han tumin ma se alo thei tlat lo a thluak memory chuan ka full to alo ti file chen khat te chu pai fai tumin adu ber chu en chiang bang lo chuan an pei ve thuai jungho hi era nen khan lo in ngai zong to in era ne na an hring dun lo man to a hriat reng na ami chu anot re vek hi alo ni chutia anin formal mel lai chuan era chu lo lang ve thutin aron man chiang hle abial pa in mei chedang alo fo awang chuan thin rim hle in akal ngal nal chutia trappa a era akal lai chu jungho chuan zui ve bukin business thil wang mai ani thu official chuan era chuan lo ngai thadu thak lo chumi nuwa jungho chuan hne ta hle in chabang mak tur chuan ativin deuh ta thak era ne na an hun hlutak le hriat na apei ta ka wang khan era laka chuan feelings nei to hiklo tuna chuan thin lungsak tak le misual tak ang mai ani to i chabang vat lo ani chuan kum khuwa in ka kalsanang che ti te chuan a shil nge a mangai ber ne na tanga chu tiangan hret mai chu era chuan tuar thiam lovin jungho nen chuan anin kara ti top ve ta mia era akal kian pa chuan jungho chuan itel lovin ka hlim dai izok ka hausa a ka mel thabuka chu wangin ka mamo lo che ti in an tivin khum le ta thak thaka chumi thil thana tang chuan an pahni chuan in hlat to hle in anin bengai to heklo era chuan jungho chu alangai thei hle lain jungho ero are wang mani bak ngai to anei lo nikhat chu jungho chuan office golf alo khel tui hle lai chuan era kha aron lang le ta hlol mai lawin khai bor hle in zirna sang zok zir tura sin alo tumani era chuan jungho hne na tanga ngai dam dil na le ahma angai sak thei hle angkha alo bei sei lain chutiang reng a thleng lo jungho chu ahma ang bok khan alo in muam u brum ru rut mai era lampo en manglo chuan tluang taka zin turte chuan an tive shama chumit nuwa era chuan jungho omdan chu hne ta hle in ruwa manna thara run nei ta jungho po wara lo shave vek ni in atana man tang kai chu atum ta a atir chuan hnung lama wa kwa de in chumit nuwa jungho aron hoi vele a fop ve ta thut mai jungho chuan a hriat na engma la ka du lo chungin pakhat chu a download man shama chu era ne na an hring dun zong keng tu alo ni te hlau mai chuan era chu zin kong thar zo tura kalta in jungho pona thil no re to chu aron shakir le ta zuta an high school kalai hun lim om tak te kha shele in anin chadni te chu amukir le ta fek te chuan a thil ti swal chu shathiam ngalin anuna mi poimo ber chu alo thei ngil ti a shathiam ta a sin dot lea chuan jungho chu office atang tlan chuak vatin era chuan airport a thlen ma nge ya vadan man chu atum ru to hle nakina chuan konga kan lai tak hi va mul lawin rang takin a aw vat era po chu mak ti takalo dingin chu vele jungho chuan a chunga aswal thei em wanga ngai dam dilin tuna tang chuan lalfanu ang main ka en kol to ang che tia thil bokin era lam chu avapan naya chutia konga kan lai chuan motor hian a ron suta chor mai jungho chuan nat takin a lua sobok ma se alulian to tak chuan chan him le ta lawin aron thole nol ni chon era chu va ko vongin katina to lowang che ti te chuan a shil boka chuti lai tak chuan a thluaka computer te chu ron pheta zukin na aron thok lo chana jungho chuan in thin har te chu tumin ma se engkim chu aron thim mup nuwa jungho chu alet ngal top
Eira po chun kai har lo tum fe bok ma se a kai har zo lo ani sin nung bera chuan era chuan chung ho chu an school kalna thin te chu fan pui le in chung ho chu wheelchair a omalo ngai ta a khatia athua ka computer a chiat ta ka wang khan chung ho chuan engkim chu thei nil vekin hriat reng nei to lo era chuan basketball court lama shuain anin ton na ma sabberani thu te a shille ruana satakin asura era chu alo hu zor vek mai chuti lai chuan mel hriat lo chung ho chuan lo pan hnain ani hliap chu aron peta a chung ho chuan midang te tranpui chu a hre ngai lo a chan chu chuan hlimnamin pe zok ti a hre ve tlat chu a thatna chu chung ho ti special tu berani anti du da thin lai pon anui mela pai ngai hek lo chumi nuwa chung ho chuan eira thu soi hre chuak ni om tak chuan an nui deuh saka a movie top na chuan eira chuan chung ho hna midang hna tang hriat rengna iru bolova inuna nangma hun ton tengei iru bo so kani ti na shilta a ti chuan a movie po top nga la ni ole ka video thlir tu zong zong te in savai chunga kaloma video dot leya munom zok nen kanin mule theu don nia mangcha vek ule